ola chi bai vek ule tun truma chuanin heroin vaccine ti kan ngai thada yanga resel na lampang lengol ve na chungchang a chan chu dan kong thatak om thei ni tur ngai hi lo ngai thada ila tha ome kan channel Trazuals Infotainment hi lo subscribe turin kan som chewa subscribe mai ba ka apia bell button dar lem hi me chuan video thar tangkai tak tak munom tak tak te i muzel don ania Mizoram ang thovin iwe sa po khon heroin hi an buai pui vele maya number 4 kan ti mai hi kumtin mi sing sarizet mai in odi nan thi pui an tiani heroin number 4 hi amero chu iwe sa khonin heroin ngol veina atanga tlan chu na tur tal chu theina tur hi an lo buai pui rengalo ni an lo zir chianga keinin pathian thu le homa inda mangba ka chan chu na kong kan thret vak lo lai hian an ni chuanin mishing taksa dam doi na thodang mangin ti re dan tur an lo zon bel ve rengalo ni a tholomam tak mai a hlotlin hun tur tak ero chu la hriat chi asi lo han soi lang do ni la US scientist wal te chuanin rui hlo ngai a bikin heng heroin lampang chi kan soi ta kang chi te kha chan chu na tur thatak mai an siam chho ve mek zela chu heroin vaccine an ti mai ani tun naya thuthar ron nei scientist hi Walter Reed Military HIV Research Program le National Institute of Drug Abuse Amite an ni a tun an zirchina chuan he heroin vaccine hi mishringa an la test lova an test to na sazu le chaichim ate chuanin athok thle ni in an hria ani heng vaccine te hi khang sazu le chaichim taksa khanin an han chiu khanin antibodies asiam chuaka chemical chi khat tho ti chuanin chu antibodies chuanin heroin dam doina thluaka thleng chho tur kha alo block lat mai ni thathum lai mai a block theian te ni voi khat chiu lo khanin chu mishringa athok theiani ngat chuanin heroin khanin lo in chiu ta po ni sela kha heroin na tho kha an thluak a thleng thei don lova a thlen thei miau lo chuanin angola vei thei don lo ti na ni a chu mai ba ka thluak a thlen thei lo kha chuanin an rui thei don lo ti na alo ni ta ani chu tiang ani jan rui thei ni chuang si lo ani kha chuanin ati chak na po kha abo tial don ni in an ngai ani ole thluak hi heng rui na kan te kan ngai tu na mai ba ka henin mishring ina zu emo dam doi mo kan lo rui po khianin kan thluak na tho vek tho ani a e thluak atanga rui na hi lo kal vek tho ani a chu wang chuanin kha thluak kina rui na thupek apek khanin an lo rui thina heroin number 4 khanin thluak a thlen chho thei miau lo kha chuanin an rui thei don lo ti na ani tak ber chu tin an rui thei lo chuan ti chin chak na ti bel chak na kha lo wanga angolan ve don lo ti na alo ni ta ani Newark Upstate Medical University le Walter Reed Army Institute of Research chuanin he vaccine hi mishringa enchin turin man la chho mek zela dollar makta duai thum le noi sari lai mai sen so tur sum po an dong to nge ani ma an la chho char chara USA dam doi lam thu nei tu sang ber FDA Food and Drug Administration in phalna han pek vele nakum sang ni som ni kum to plama hi chuanin mishringa enchin an tum to ani scientist dangte po in hetiang heroin vaccine hi siam an tum ve meka I mi chi sang an lo tum ve chho meka tu te nge hlotling masadon kan thelo an hlotling the ngem ti po kan la shari lo ma se be se na sang tak a om ve thung ani an tum dan chon he dam doi hi mi som thuma tanga mi za in kara enchin masak phot an tuma dam doi la tingai reng lo te dam doi ti thin dam le mek te baka dam doi la ti mek te taksa an tho dan kha enchin an tuma mi chi sang chi thum ne na tangin enchin an tuma ni chu an soi dan chuanin he vaccine hin in dam doi ngol ve zong te chu a chan chuak vek thei kher lo mai thei an te ni amai ro chu tam tak a chan chuak thei tu hrim po hi alomum hle ani anti he dam doi long hian in ngol ve to te tan chuanin adam doi mai hi chuanin a chan chuak thei lo mai theia anti a amai ro chu counseling te le en kol dan chi dang ne na tran kop tir chuanin ati dam thei don ni nan soi ni engpo chni se he vaccine hi ataka aom thei hlawani chuan nu le patam tak be se na siam sak tu le an thola ti veng tu tur ani nge a be se omani ngaklel takin ilo thir phot mai te ang Mizoram apo kan boi pui na sat em awang hian ngolve te chan chu na tur le
ngol vei tura lau thon te lau chiu loka ngolan vei lo na tur ani awang hianin a ngai hlom em ema engtika tak atak muangi mo